chỉ bảy lệ vết ula hay content big em cái này lem lawa amaro chu arem dan ta nin chang chuanin beng var thak deuh te chang chuanin zai lampang te karon ti thina monom kitaka min lo thlir saka social ngai lai te po comment lama te in social saka tiang khan mason jeu tur kan ni a machine chu chuan chuanin thei top chu in kan han ti ve zel potanga ko ai takin min lo subscribe pa like comment share te po min lo pek sak zel turin kang en tak meu cheu ani e tun tu ma chuan video ma sa ka lo da to theriat kong chung an siam me ka kha motor te atlan thei to in ka sia an bel chiang lo pila du tu sam chuan an la siam chia in ka ring lawa amaro chu two wheeler te le nge car tak ta chu ala tan thei lo mai thei maro chu han bel chiang lan en vele pot chinang o theriat kong chung po lir thei kal thei turin hei tlang taru mai le ma khan kan lo ti lang to a morning walk pa in kal la joi joi ang hei chu ma jing deuh hleka maro chu sia thiam thei tho tur angai ang tan chu lan nuam na tuk lawang maro chu atlang sim to bo hi lawom hei nei vunga la no khari deuh te la ni mela then hi chu lai chho te takhi a ul ve dewa ku lai ku kong vui ma ta hek ve khan ya là rõ chuan thế là mà hay xem chờ nè các video mà xả khan lâu thì lòng dối to two wheeler te han tan to đi cái xe ta vàng in chầu lẹ dối nè morning extra lạc bảy nó hot thác rêu rực mày là hiền hay thì hiền drain xia mà sao ta gìn hay mà rõ chú hay là tất cả rõ chú lekin zela thang lampang mumal ta ka painan siam lo chuan tui na thora a hlom thang ka ya an la siam zel tura ngai a chu chau tak khani hei Government High School ole khatti chin kha nile phot ta sela toite kan soi ve du chu hei fur
kan ma chon le don nai to a mitin chung tin te kan tui chepai na te drain kan siam dan te uluk le thatak in siamila leimin le chet na sang lo thleng tu laka kan lo in veng thei ani ti kan share theu kha kan sui ve te du ani chu video thana kan ni hole thoi do nia kan tra ve le thiếu đắng ai cất ta đi lưu về